Numbers bungkuana tin lalpan ai gupta ramata anlo chu achin kumhni na thakhat na a sinai thaleran mosia abia Israel tha te chuan kallen kut chu ahun bi zela nei ro se ahun bia hemi tha ni som le ni li tlai lama in nei turani chumia ti tura ruat ang zong zong le adanang zong zong chuan in nei turani ti in ti chuan mosian Israel tha te chu kallen kut nei tur chuan a hrila chu ti chuan sinai thalera chuan thakhat na ni som le ni li ni tlai lama kallen kut chu an mangta a lalpan mosia thu apek ang zong zong chuan Israel tha te chuan an ti a tin tu te emo mithi ruang awanga thiang hlim lo an oma chumini chuan kallen kuta an tel ve theilowa ti chuan chumini chuan mosia le arona ma a chuan an kala chung ho chuan an hena mithi ruang awangin kan thiang hlim lo ani a engwangin nge Israel tha te zinga ahun bia lalpa hena thilhlan kan hlan ve min khap an ti a tin mosia an hena longoi ri te u in chungchang thua lalpan engtin nge thua pek don ka han theri photange atia tin lalpan mosia bia Israel tha te nena in zinga mi po in tha te zinga mi po mi thi ruanga wanga thiang lim lo emo lo thang bo emo anom lo chuan lalpa ta na kallen kut chu an nei ve reng reng turani thani na ni som le ni li ni tlai lama an nei turani changdoi dim tel lo nim na khane an ei turani atu ka tan chuan a engama anda turani lova aru an ti tliak tur ani heklo kallen kuta ti tur ruat ang zong zong chu an ti turani ama ero chu thiang lim si thang bo le nei si lova kallen kuta tel lo ringot chu achi puite jinga ta chu mi chu tui thar ani ang ahun bia lalpa nena thilhan chu ahlan lo awangin chumi chuan asual mo aphurang tin namdang mi in nena omin lalpa tana kallen kuta telve andu chuan kallen kuta ti tu ruat le adanangin anti turani herama mi reng reng le namdang mi te tan dan angkhat in nei turani ti in soiro ti in chuti chuan biak buk din ni chuan pathian chen na in chu chumin atuam mupa tin tlai lama chuan biak buk chunga chuan mei al ang mai hi atuk jing thlengin a oma chutiang chuan a om ringa chhum chuan a tuam ringa zana chuan mei angin a langa chumin puan in chu akian sana piangin Israel tha te chuan kalzai an rel thina tin chhum adin na hmuna pianga chuan Israel tha te chuan ommun an khwar thina lalpa thupekin Israel tha te chuan kalzela lalpa thupek bokin ommun an khwar thina biak buk chunga chhum chu a om chung zong ommun an khwar renga tin biak buk chunga chhum chu rei tak a om chuan Israel tha te chuan lalpa thu chu an zoma an kallova tin a chang chuan chhum chu biak buk chunga chuan ni rei lo te chau a om thina ti chuan lalpa thupek angin ommun an khwara lalpa thupek angin an kal thin tin a chang chuan chhum chu tlai lama tanga jing thlengin a oma zinga chhum chu a in vor san chuan an kal thina chuna emo zana emo chhum chu a in vor sana piangin an kal mai thina ni biak buk chunga chhum chu ni hni emo thakhat emo kumkhat emo po a oma chuta a om reng chuan Israel tha te chuan ommun an khwarenga an kal thin lova a in vor sane ro chuan an kal thin lalpa thupekin ommun an khwar thina lalpa thupekin an kal thin mosia manga lalpa thupekin lalpa thu chu an zomani